In zavaiin thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Mizoram leh Monsoon region-ah ruah tui tla vanga kan buai mek laiin Hnam fing hmasa Greeks ho chena Greece ramah erawh khawkheng leh khawlum lutuk avanga kang mei chhuak nasa avangin an lo buai ve mek thung a. Greece rama Evaia thlir karah ni ruk chhunga ram kang nasa tak a thleng tawh a, hei vang hian he thlir kara cheng mi sang tel chu hmun him lamah an tlan chhe tawh. Athens hmar lama ram kang chu thunun a ni tawh a, mahse khawpui chhak lam Evaia thliar kara kangmei chhuak erawh a la zual zel a, hmun tam takah kangmei hi a chhuak a ni. Kar liam ta chhung khan khawlum lutuk avangin Greece ram hmun hrang hrangah ram a kang a, Kum 30 chhunga ram a kan nasat ber tum a ni. Thlilum a tleh tel avangin kang mei chhuak hian a kang kai chak hle a, ram ngaw bakah chenna in leh sumdawnna hmun pawh engemaw zat a kang tawh bawk. Sorkar chuan kang mei thelh tur hian sipai thahnem tak a tir tawh a, France, Egypt, Switzerland leh Spain pawhin Greece pui turin fire fighting aircraft pawh a tir hial tawh a ni. Coast Guard te chuan Evaia thlir kar atang hian mi 2000 chuang an tir chhuak tawh bawk a. Central Greece Governor Fanis Panos chuan thlir kar hmar lam dinhmun chu a tha lo hle tih sawi. Ni sawm liam ta chhunga Greece rama kang mei chhuak hian hectares 5 sang ruk zet a zau a kang chhe tawh a. European Forest Fire Information System chuan he thu hi a tarlang a ni. Turkey ramah pawh kang mei nasa tak thleng mekin an ram President Recep Tayyip Erdogan chuan an rama ram kang thleng nasat ber tum a nih thu a sawi a, kar khat chuang ram hi a kan hnuah ruah a sur avangin kang mei chhuak pawh hi a ziaawm ta deuh niin an sawi. Hmun 200 velah kang mei hi a chhuak a, Heng zinga a tam zawk chu thunun theih ni tawhin hmun 12 erawh chuan an la thunun hlei thei lo thung. Kangmei chhuak hian Mediterranean leh Aegean province-ah ram zau tak a kang chhe tawh a ni. Afghanistan-a Taliban firfiak pawl chuan nimin khan sorkar sipaite kut atangin hmar lama Kunduz province khawpui an la leh a, Hei hi ni thum chhunga province khawpui pathum an lak la a ni. Kunduz khawpui an lak hma ni hniah Nimroz leh Jowzjan province khawpui an lo la tawh bawk a ni. Taliban leh sipaite hi khawpui chhungah hian an inbei nasa hle a, in leh dawr tam tak pawh hal a ni. Hun engemaw chen an inkah hnuah firfiak te hian khawpui lian city centre-ah Taliban flag pawh an zar tawh a, Afghanistan atanga US leh NATO tangrual sipai te an chhuah hnuah Taliban te hian an thuhnuaia dah tawmin ṭan an la chho nasa hle a ni. Hmun hrang hrangah sipai te nen an inbei a, May thla atanga beihpui an thlak hnuah thingtlang lam hmun tam tak an la tawh a, Tunah hian khawpui lam lak tumin an bei leh mek a, Kandahar leh Helmand province khawpuiah pawh kar engemaw zat chu firfiak te leh Afghan sipai te hi an lo inkhuai nuai tawh a ni. Zirtawpni liam tak khan chhimthlang lam Nimroz province khawpui Jarang chu Taliban te hian la in darkar 48 hnuah hmar lama Jowzjan province khawpui Shibarghan chu an la zui leh a ni. Hmar lama khawpui Shar-e Pul pawh firfiak te hian an la tawh nia sawi a ni bawk. Ministry of Defence chuan Taliban firfiak te nena an inbeihnaah US chuan a pui thu sawiin inrin i zan khan Shibarganj-a Taliban hmun tam tak chu US B-52 bomber hmanga beih a ni a ti. Kunduz khawpui hi May thla atanga beihpui an thlak hnuah Taliban firfiak ten an khawpui lak pawimawh ber zinga tel Afghanistan khawpui lian ber zinga mi niin hnar lam province te nena an inkalpawhna pawimawh a ni bawk. A border hi Afghanistan atanga Central Asia-a opium leh heroin tawlhluhna kawng atan hman a ni a, hei vang hian firfiak ten Kunduz hi an thunun a, ruihhlo tawlhna pawh an thunun tel dawn a ni. He khawpui hi kum 21 hma lama Taliban chakna hmun thin kha a ni a, sipai ten an laksak hnuah kum 1015 leh 16 khan an la let leh a. Mahse a hnuah sipaite hian an laksak leh a ni. US leh NATO sipaiten Afghanistan an chhuahsan hnu hian Taliban te chuan Afghanistan hi thunun tumin ram an la duai duai mai chu a nih hi. Thailand sorkar chu hrileng dona kawngah an hlawhchham avangin an ram economy thlengin nghawng tha lo tak a neih phah nia sawiin inrinni liam ta khan mipuiten Bangkok-ah sorkar laka lungawi lohna an lantir. Sorkarin punkhawm khapna a siam bawh chiahin lungawi lohna lantirnaah hian mi sangkhat chuang an kalkhawm a, Prime Minister Prayut Chan-o-cha chu bang tura phutin a office Government House panin kawng an zawh a ni. Police te chuan kawng zawh te hi lo dangin mipui hnawh darh nan tear gas leh rubber bullet thial an hmang a ni. Coronavirus darh mek khuahkhir zo lo leh hma la chak tawk loah puiin tun hnaiah pawl hrang hrang te chuan sorkar laka lungawi lohna hi an lantir fo a. Inrinnia nawrh huaihawh te hi Thailand sorkarin Covid Vaccination programme a kalpui dan chak tawk lo vanga lungawi lo te an ni bawk. Thailand sorkar hian AstraZeneca vaccine dose mak ta duaih sawm lei turin inremna ziahpui tawh mah se tun thlengin a chan ve chiah an la dawng a. China hian Sinovac vaccine dose mak ta duaih ruk chuang a pe bawk a, mahse hei pawh hi a la tawk zo lo a ni. Inrinni khan Thailand-ah hian Covid 19 kai thar singhnih sanghnih an awm thar leh a, ni khata thi an tam ber tum tawngin hri vangin mi zahnih 12 an thi. Ram pumah hri kai hmuh chhuah tawh hi mi nuai sarih singthum sangruk zanga 22 awmin thihpui sangruk 66 an awm tawh a ni. Indian Council of Medical Research, ICMR, chuan India rama Covid 19 vaccine hman lar pahnih Covishield leh Covaxin te chu hman pawlh chuan result tha zawk a siam tih an sawi. Uttar Pradesh-a tihpalh thila vaccine chi hnih mi 80 te hnena pek a nih hnuah he zirchianna hi neih a ni. Zirchianna neihah hian vaccine hi Chi hnih pek kawp mi 80 te taksa leh Covishield dose hnih latu mi 40 leh Covaxin dose hnih latu mi 40 te chu zirchiangin khaikhin a ni a, May thla leh June thla chhung khan zirchianna neih a ni. Pune Serum Institute of India siam Covishield hi Adenovirus vector platform based vaccine niin Bharat Biotech leh ICMR siam Covaxin hi whole virus vaccine a ni thung. Natna kan do theih nan adenovirus vector platform based vaccine zuah inactivate whole virus vaccine hi lak a him mai ni loin taksa a kan natna do theihna a ti chak thei a ni tiin zirchianna chuan a sawi. Central Drugs Standard Control Organisation, CDSCO, a Subject Expert Committee, SEC, chuan zirchianna in a tum ber chu mi pakhat hnenah vaccine inang lo kan pek theih leh theih loh enchinna a nih thu a tarlang. Zofate chenna Mizoram lamah pawh Coronavirus avang hian kan buai mek a, Mizoram chhungah mi 160 chuang Thi coronavirus avang hian kan nei tawh a, kan unau te chena Myanmar lam Chin state lamah pawh zo hnahthlak mi sang telin he hri avang hian nunna an lo chan chho mek bawk a. He hri hi a huat thla laiin a chimawm tak zet mai. Chuvangin mitin te He hri kai lo turin kan theih ang chin chinah sorkarin a fimkhurna tura a sawi ang chi te SOP te zawm tha ila, mask te vuah tha ila, kut te silfai tha ila, kan theih ang angin fimkhur tlang zel turin viewer zawng zawng te kan han inchah nawn leh a, mihringin kan tih theih chu kan tih theih tawk, kan fimkhur, kan invawn fimkhur kha a ni a, chumi piah lampang chu Pathian kutah a awm tawh a ni tih hriain kan theih ang tawk tawkin a fimkhur lamah tan i la chho zel teh ang u. Awle, viewer te hnena ngenna han zep ve leh teh ang. Kan channel min la subscribe sak lo te khan subscribe tih kha min lo hmeh sak ve ula, chumi hnuah notification bell kha hmet lehin all ah in dah dawn nia.